The Entity ti movie le khabu kha ilo sheve to em kha movie kha atak taka Doris Bither te chung ko chunga thlengani a ma se movie a siamani khan a mu nom dan turin an thak danglam ve a atak taka thleng be chana siam mani se ataka a thlen dan ne na in angfam kim lawani investigator te po in an chung ko chunga thil thleng hi an hriat puya tunjuma kan ngai thak tur po hi a hriat pui tu investigator Dr. Barian interview na a thil thleng chiang taka a soi angin kan ngai thladon ani hi the entity phena thon thudik tak Doris Bither Umzuitu thlasang chu ani kumsang khat zakwa somsari pali August tha ani a papakhat Kerry Gaynor ti mingpu chu a thian hnai tak pakhat nen le khabudora le khabu an enkwal mai maya chuti lai chuan a thian pa chuan volunteer na a tho chungchang chu azot chianga Kerry hi UCLA lepa na thok turin a in pe a helep danglam bik na chu parapsychology lamzirna ani a helep hi Dr. Thelma Mos en kolani a hun engemo chen chu thilmak tam tak an lo boy pui ve to ani Kerry chu helepa hian ni tinakal je a psychokinesis ESP Thlarau na thona le munshang ti vel te chu an chui china Kerry a thian pa chuan zona nga khop maya Kerry po chuan a shilfia ve zela inshang khesan boy pui mek thu a shil nge ma se hetia anin biak lai hian mi tu emo in angai tharu reng tian she hau lo andin na le lama chuan nu pakhat hian Thlarau na thona lamzir chian na le khabu vela lo zong meka Kerian munshang ashang ngei ti fiana evidence chatak an nei theina tur case boipui tura du thua chian pa nen a soi mek lai chuan nu pakhat chuan anti ti chu aron pochata chunu chuan ka in iron chui chiang theyang atita a chunu chuan a in na shan na sat thule achang chuan a che dana rap thlak thin thu asoya a che dan tlang puite anin shil nu chuan kerianga event zong takalo ni a in biak po theina tur number te anin pek nuwa Kerry chuan research atana an man thei don pho chuan chui man po anin pek angai lo tur thu asoya an lepa chuan kir ngalin a tho pui chin research assistant Dr. Baritaf nena chuan thil omdana soi zung zunga bari hi university parapsychology lepa kumtam tak lo thok to ani a munshang nia an soi munsang khat chuang a lo zir chiang ve to ani ma se hetiang munshang nia an soi an zir chian zinga hian za apanga angvel chau bel chian do la oma ta fazir chian na chuan munshang le thlasang ti vel hi thatlem te chau sang thin le kumza chuang fe sang char char thlangina oma chiat na rap thak tak tak thlen na mun le thi na rap thak tak tak thlen na mun ani tlang pui chin Kerry na thil soi angai thak nu chuan kal nge chu tha ativeta ni August ni somni pahni alo thlen chuan papahni de chu Culver City Bradrock Street lampan chuan an chuak ta a an kalna tur mun an thlen chuan makanti ang reng ve hawa an kalna in chu an be sei lo lam da ini in bari chuan bek te ang ani thu soya alan dan chuan khopui chunga po omlo in ro san to tu ma chen to lo na turani a henu hi dan phal lawin helai hmuna hian a cheng ani mel hle kongka chu an han ki ka Dora ami mu Doris Bither chuan kongka chu lo hon sakin in chunga chuan asom lut ngala Bither hian pa tel lawin fa pali a en kol seiliana fa pa pathum le fanu pakhat aneyani a har sat to na kalaya thilmak le hlo om taka to na wang hian she omati in a beidong man ema ti pal thil thu tak meu mewa ama pui thei tu tur atong hi alom hle bokani na anchan tak tak ma chuan thil thleng thin chu a soite te a ina kong khar om te chu in hongin a in khar le thina a in soi chewak wak thina a chang le thom mak tak tak a shefawa a chang chuan an chungin
banga mihring hlimthla ni awm tak lo lang chu an hmu thin. Mase hei hi Doris in pui amomo em chan chu alani chi alo. Kerry le bari hnena chuan mipat hmeichhia na hmanpui ani fo thu a hrilh. Pawng Sual ani thin tina ni ber chu. Voi tam tak hetiang hi a chunga a thlenga. Mase amang an thlak ber lai chu ama Pawng Sual thin tu chu a hmu thei lo. A soidan chuan anin chhunga che thin chu thil chi thum ni ber hian a hria a. Pahnih chu tereuh te ni in pakhat chu lian pui ani a. An vai chuan thachak tak an nei vek. An vai chuan an mani an khoih thei mai ni lovin na takin an khoih thei ani. Kerry le bari chu a falin anin bia a. Bari chuan thil mak thlenga. Mipat hmeichhiat na lam rong kaya in khoih hi a hma po a lo hria to thua soya. Mase chu tiang taka chiang le a tak em thlen pui chu ala hrengai lo. Angai dana chuan a oi om lo don dona. Mase a hmel landan a thlaphan hmel tak zeta wangin do ta soi chu an ring chia bok si lo. Chu wang chuan an thiam nei na phak bak chin ani a. An chin fel thei arin lo awangin in rol buai lo lo adua. An kal thui ma in Kerry chu in hnuk dok mai tura so matumani. Bari chuan Doris chu aring lo ni lovin paranormal investigator ai chuan psychiatrist lam amamo nia a hriat thu a soya. Doris chu aril ruwa buai deuh nia hriat na anei ani hmel. Hun engemaw chen Doris an biak le hnuah an pui thei lo tur thu chu an hrilta ani. Psychiatrist lam ron zawk tur a hrilin psychiatrist a biak po theina tur vel chu an hrila an hosanta ani. An ho konga po chuan an ril ruan kom ve ti hriat takin anin bemeuh lawa. Doris chu an khongai angring hle a. An chung kwa an harsat te reng nen. Chutianu berin harsat na anei tlat mai chu poyanti pui viau ani. Mase ni so maliam hnu chuan Doris chuan an lep churon phonin. An ma ni chia thil mak tong an ni to lau thu le. Anin bul chi a cheng an chenom de po in soi neu an nei ve to thu chu aron hrilta a. Chu chuan hnu chui tu te chu ati phur thar le dewa. Atu ka chuan Doris te in lambok chu an pandun le ta ani. In chung an lut che a. Doris in thil thleng po a soi ma chuan in chung rim na lutuk chuan an nara ver nga la. Thil thi choi rim a an ber thu bari chuan a soi. Doris chuan an ina an ron kal hnu phei kha chuan thil mak thleng chu a jing le zual ni in a soya. Kholum lai tak ani bok nen. Boruak vot pe chuak thei thil lam eng ma an nei lo awangin an in chu alum uap chura. Doris chuan an pahnih chuan amut na pindan. Ashan nasat na lai ber ni a hriata chuan a hruaya. Room chung an lu chia chuan kholum te reng nen. Boruak chu alo vot le loi si a. Vot satlia mai ani lo. Thlasik lai ang mai hian a vot vin tuk mai ani. Ti chuan chaw kalama chuan hruai le in an chenom te thil ton a hriat ang chu a hril le a. Chuti lai tak chuan nu chui tu pahnih te mu lai ngei chuan an chuar hnuai kong khar chu ama hian a ron in hong ta a. A in hon rual chuan a chunga chawhmeh kan na bel chu a ron thlok chuak ngal. Makan ti hle a. Doris tan chuan a lo ton fo to ani awangin lau deuh ma se a chhawng em to lo. Ma se hetiang ani chung hian bari chuan a lo oi fam kim thei lawa. A hma a an rin vak lo awang khan Doris chuan hetiang thil hi arua man lok ani a ring deuh. Mase chu ina chuan an ma ni lo midang tu ma anom ri lawa. Chhuar chung chu an han ena. Ti chopani theina tur man rua. Spring emo. Shui emo vela om lau an endik le veka. Mase eng man mulo. Doris chuan bung rua avom voi khat na ani to lawa. A hma po in fuse bomb chu banga changa aron thlo chua ringot to thu chu a hrila. Anin chunga chuan a khat tokin thil eng de sep aron thlok neu chin ni na soibok. Thil thlok a oma piangin ama avom fu tuma
Vom ang mai hian Doris si omna lama hlir chuan a thlok thin le ngala. Bari chuan Doris si thu soi chu a o i ve ta a. Eng thil emaw tak thleng a awm ngei ti chu a ring thlap tawh a. Kar som chung an thawh tur, nu chui hna chu an thok jan dawn ta ani. Bither chung konun chu a in thlak danglam talhlok a. Ni tin mai chuan mi somhnih panga bor vel in leng an nei ta zia a. Anin chunga thil thleng chui chiang turin, keri le bari mai baka, parapsychology researcher dang, university zirlai, research beilai mek tele chanchin bumi te po an nuk renga. Chim buai tu nga hle ma se, Doris tan chuan a thoven thlak hok thunga. Nu chui na an ron chana chang hian, zana mu theilo, ron mut pui chin tu po kha a top ta makani. Ma se tlai khat chu, Doris fapa upa ber chuan, mu theilovin anu a soi salai chu, mit nge ina mu a. Pui tuma a han pan nai chuan, mu theilo thachak tak mai hian a pai leng dora. Hetiang thil hi chu a thleng zen zen lau. An inakal chin te po chuan kongka in hong le in kha ringot chin te. Thom mak tak tak te le bauruak, thok le khata rondang lam le thut chin ang te chu an tong ve china. Nu chui tu te nan ton zin ve ber chu, eng mak tak ron lang le ringot chin chu ani. Eng bial, rong shing mak tak hi anin chunga chuan, aron thok le ringot china. Rang takin a thok zuk chin. Mishing kutum tiat vela ni a, plasma ang deu ni in, bari chuan plasma light ti in a minga vo maya. He eng hi khoya changa ron chuak ringot nge an shelawa. Tuk vera changa ron lut ni in an ngaya. Kar tlan headlight velin aron sun khal ani ringin. Pona changa eng ron lut tur ang zong zong dang thei turin. Bang zong zonga chuan wallpaper dum an bel khat veka. Ma se he an thil ti hian, eng mak tak chu ti to pahnekin, alang fia zual sau mayani. Ma se bariarin zong le oi zong chu alani phahau lawa, Thlarau wanga ni emo, thil mak ti tur em chuan angaya ala pui tok lawani. Eng chu abe china, a omna mun chu son tura shilin, a in son ve mai zel boka. Thathil ti ani takin ti thua, thabiak chu atum china, ma se eng tak tak ma ani theilau. Thil mak ti tur chuan an thil ton chu ala du khop lau dewa, ma se an mi shwai te chuan, hetiang em hi an la ton ve ngai lawa wangin, an rap to hle. Ma se keria soidan chuan, an om lau na pindan lama thil ridu pan siya a. An thil siya na ruma an lu rual rual chuan, nu chui tu te pani chu, eng hian aron sudota, ni koshilavin an umpa ni ina soya. Eng an mu chin te le thil thleng chin te chu, kamera lak fu an tum china. Ahun laya professional photographer, Dick Thompson po an zinga hian telve in, lak fu ahan tum ngial china. Ma se eng chu a chet son ran chin em awangin, ala fu man ngai lau. Ma se chu in chunga an chetlalai, thla chu tam tak an la a. Chung thalak zinga chuan, he thalak hian ngai vena hlo hle. Dorisi a khuma a chulai ni in, a sir vela nu chui tu pol chuan an hual chapa. A chung zona chuan, enga in zamani. He eng in zam hi ataka chuan in zamin an mulawa. Eng mum thlok zok chu an mua. Thalaka chuan eng in zam angin alangta ani. Kamera chuan, eng chu ala chiang man lawa. Hetiang deuh hian, eng bial thlok lai lak fu atum na lama. Eng in zam thla chu ala fu nuala. He hi athalak fu dang chu ani. He thalak te hi, magazine lama ti chua turin an pe a. Magazine editor po in thalak tak tak an izia le, siam chopa ni ila uzia a soy fia ve boka. Ama po he thalak wang hian, a phut ve zuk thu a soy. Hetiang thil hi a ma ina la mungay big lawa, soy fia ngay na po a shelaw. An magazine na thalak an ti chua to zinga, thalak shil fia harber ala ni thu a soy nge ni.
ni engemaw za nu chui hna an kalpui tawh hnu chuan nu chuitu te thil ton zing a rap thlak ber mai chu an dong ta. Tlai khat chu Doris chu a khuma a thu a. Ama hual chuan eng chu a ron thlok kuala eng pali ani. Voile khata eng pali te chu pindan kilsir. Doris si khum kila chuan an thlok son diala. Eng te chu in hip khomin eng pakhata anin siama. Ti chuan palian tak ruang am anga in siam danglamin. Doris si chungzona chuan a thlok pheya. Doris si hlau lutuk po chu a ang zau kher mai. Ti chuan a hmu theilo. Ama ron be chin tu le pong sual chin tu chu an hmu ve ta ni in nu chui tu te chuan an ngaya. Hemi hnu hian he thil hmu tu te hi report ziak tura ti an ni a. An thil ton a sang thewa an zia chu an hmu dana in ang vek ani. Hetiang thil chin chia thlak deuh hlek an ton la hian kamera hi a in off le ringot china engma an la fu thei ngai lo. Thlalak emo video evidence tur an nei chatok lo hi an buaina berani a. An mitin chiang le fia takin hmu ve thin ma se an kamera in chiang takin ala ve thei tlat lo. Achang chuan thil engemoni hian an kamera chu adang tlat ang hian a lang china. Tlai khat phei chu Doris chu amut pindan atangin aron che chhuaka. Tim te chu tlan lut ngal vatin Doris chuan a room kil chu suta so na om ti pa ina han koka ma se an ni chuan engma an hmu ve theilo. Kerry hian Polaroid camera aneya ako na lam chu tinin a han met china ma se thalak chu avar veka engma alang lo. A om na ngaya ala om le om lo Doris chu azota. Doris chuan ala om thu a soya wangin camera chu a han met chale a. Ma se thalaka chuan engma alang le chuang lo avar vek. Hetia tha alak zo hnu hian a thil hmu chu a bo vele maya. A bo hnu chuan camera chuan voi hni tha ala le a. A room kil chu chiang le fia takin alang le loi si a. Makan ti hle ani. Hemi hnu deuh hian anin chung boruak chu ron in thlak danglam le vekin a vot le em to maya. Thilrim chhelutuk chu aron nam chun zom nga la. An ina om mi chen khat chu an luak nge a. Keri chuan rim lo chuan ania a sian na lama chuan tha chu a han la le china. Ma se thalak chu a var le vek to. Ma se among lama chuan kongkhar nuai lam tlem chu alanga. Chuta chuan eng bial ni om tak chu alang. Hun engemaw chena liam le hnua Doris chu a aule chiama. Tuna chuan a thil hmu chu a hmai zon chia a om thu a soya. Hemi chum hi chuan mishing hlim thla ni om tak. Fia vak lawa lang chu Doris hi mazona chuan an hmu ve thei ta a. Keri chuan thla chu ala le vata. Ma se angai te in engma alang fia le chuang lo. A om to lau hnuah thla chu a han la chale a. Aron chuak chale thlap to. Leplama chuan Dr. Moss chu angaya chato chia lawa. A researcher zong deuh tho in case pakhat an buai pui rei lutuk chu makati hle to. Ma se Keri le bari te chu aringa chu wang chuan hun rei takan buai pui to chungpo in a soi sel lem lawani. An thil ton an soi te chu a she ve veka. Dot an soi a ring lawa. A chan an chui chua ngei po a bei se ani. Bari chuan an thil hmu chu eng thil nge ani shil fia vak ngai na a she bik lawa. An shil fia thei lau thil an tong fo ti bak engma Dr. Moss ne na chuan soi thei an la nei ri lau. Ni aliam le dewa zan khat chu zan tlai to taka hian bari chuan Doris ne na changin kola donga aron trap na samai. Keri chu shil ve vatin an pahni chuan Doris te in lampanin man mo takin an chuaka. Inan vatling chuan panga wallpaper dum an belte chu alaw in pot clear veka. An chuat plaster na le an rong hnoi te po alaw khok veka. Atira bari chuan Doris thil ti ani aring dewa. Ma se meiche sapan lam
thanei hmel vak lo ani awangin ati ani aring chia lo mase chuti chung chuan an rin lo lam dai thil ani thei ti hria in aring hlel ru reng thawa ati ani ti proof na phei chu anei chuang lo nu chui na chu an kalpui reng thawa mase ahma ang in an beina sa to lem lo eng thile mo ani ringin alo chhuana chu chui chhuah tumin in chung kiltin mai an dap china an tuilak na thlengin an endika rim lo chuak chin te chu thil nung thirim ani ringin an han zong china mase eng thil ma an mu chuak ngai lo boruak danglam thut chin po chu a chan chui chhuah tumin an han be ngial china thermal equipment vel chu boruak avo na la ya chuan an han da china mase boruak vot po chu aman fu lem lawa apa ngai reng chin tlai khat phei chu Dr. Mos ngei po aron lang ve to nge a mase aron kal chung hian eng thil danglam ma thleng ve lo an thil ton chin po ahma ai chuan azia deuh to ni in an soya Dr. Mos phei chuan bansan turin adu hial to zok Doris chuan hetiang thil aton tak nu hian zu ina chinga bari chuan alo chik ru renga Doris in zu a in na sat zual changa piangin anin chunga thil thleng chu azwal kai china ruimi alo le harfima a chang chuan makdevin are duak chin he thil thleng chin hi ram huai na tho lam ni lovin Doris ne na inzom na nei thil ani an ringa ma se an shilfia thei che chuang bik lo ti ngai na vak an shiat lo awangin Doris chuan a thei angin poisa adapa a khol zela anin chu arang thei ang bera chhuah sana du to ani anin chu ashang ani aring nget pura poisa a khol nga hnu chuan nu chui tu te po shil lem lovin a chung te chu a shwai chhuaka an chen na in chu an chhuah santa ani khatia nu chui na ngor taka an tho lai khan writer pakhat Frank D. Felita chuan voitam tak Doris hi athil to na zot china anin po man le nge ani ahun lai kha chuan zia tumnaril ru anei lem lawa anga event zong ani awangin a sheve chak mai kha ani a nu chui tu keri le bari te abiak po tak lau nuwa chuan Frank hi Doris biak ber chinani Frank ka kaltlang hian a inson na po keri le bari te a hriat tir le a athil ton tlan chhiat sanin nun bul chan thar tum viau ma se omzia a om tak tak lo ni in thara a inson a changin kar khat po aliam man lo ti a thil mak chu a thleng chan le ta a in thara a thil ton po a in hluya a ton chin ang chia kha ani a omna thara chuan an chenom te hne na engma soingam lawa an thil lo ton to te po a zep tlata an shia chuan mi a ang maya an ngai hlawani aril ruwa phum bo wanga engma soi chwa to lawatum kha ani a ma se a be se yang ani theita lo ama chau ni lovin a chenom thar te chen chuan boina an tok le a chwar kong khar ama ronin honga in khar le ringot chinte kongka ama ronin hong le in khar ringot chinte bolhlo chwata lo in bundar le nuai chinte electric bungrua ama lo in on le in off le ringot chinte an tong china nu chui tu ten anin thara thil thleng chun zom an hria chuan an va bel chiang le a heta thil thleng hi he case an chui laia thil thlenga chuan arap omber ani hial ome light an off thim veka bari chuan abula mic le recorder ada ran boka thok le khata asira pangpar khoina nautung in hung chu aron thlok pop maya na chui tu te inkara tak chuan a invom ke chuai mai thil dang a thleng chun zom to lem lo ni in alanga ma se audio tape an han play let chuan an shiat lo thil alo thleng reng ti an she chuak ve chia tho hok thom mic bula lo nai tual chu an she theya
thohok hok thom ral chuan kepen thom po aritela kepen thom chu kepen thom dangin azui le a anu dewa in nuk son thom chu shat tura omle chu thom chuan mic chu a hnai tul tul ti shat takin a thom a ring tul tula ti chuan recorder chu ama in a in off le dai mai ani hetiang thom hi khati laya room chunga omte khan an siam me lawa ngoi rengin an thu thap kha ani a ngai dan po an nei thiam che alo zan kha chu Dorisin chap chunga aron ko le ta ka wangin an pan le wata amma a in hluya an ti ang thau khan abanga de chuan board dum le dak tape vel an bel khat veka hemizan hian nu chui tu de chuan mu thei lawin an board bel le an dak tape bel apot thlapop pop lai chu mit nge in an mu ve a arang le nge nge board pakhat phei chu ron thlokin Doris luwa tak chuan a deng fo a keri chuan engthil po ni la ron tinon le ro tia biak chuan Doris chu aron vom non le a Doris chuan atuar thei zauzai to lawa abung ro te chu pekin afa te chu San Berna dino lama apem pui le ta ani hetia anin sun le nu po hian Frank nen chuan anin be pop reng thawa athil ton ang chu alaton ring thu ashil china aton dan te po ashil chin ma se nu chui tu ten an va to le ma hian voi khat chu a in son le man shamani Texas lama in sonin tu ma abe pop to lawa Dr. Bari chuan Frank hian an nu chuina aziak ti reng reng a shelawa Frank kan naron be popa abung top na bera puitura aron ngen nuwa a sheve che ani a chapter top na chu a top na tak tak nilavin Bari an nu chuina top se ati danangin an khara Bari an du dan chuan Doris kha leblama shwaya engthil thilemo enchina du khop maya Doris Khan psychiatrist lam kha panta se engtine motak an pui thei ala be safana ma se Doris a mu changa piang khan ama a hlauna om kha a mu mai ngai lau thu a soyani The Entity movie an chu masak ber tumin kumsang kha zakwa sumriat pathum khan Fox Studio a Bari hi som ani ve a heta hian abe seimi alavin Doris nen chuan anin muhlol maya an pahni chuan reilote an ti dun nge nge a film chu mu no mati thu soima se film awanga mi in an endan chu adu chi alauti Doris mela chuan alang chuak veka chu Bari poina mu mai lo Texas a anin son nuwa achunga hian engthil nge thleng chhun zom engma an shetalawa film an chwa a anin mu hi anin mu non berna ani nge nge ani ole tun chumatan chuan khati zong kha ani le ri phota atop thleng amin lo ngai thlak saka wangin kalome